Deborah hi high school zirlai ni in kumsom panga leka upa ani nge an skula chuan a chhai rual lek bialpa anei ve a bialpa nen chuan leng dunin Deborah chuan a bialpa hnena min lo ngai hmanem nikhat lek in mu lo po hi a hreom thin ti in an hrila a bialpa po chuan angai zia thu hrilin tleirol in kara hmangai na parvul mek chu an chen dun ve tu dang an ngai bik lo phul mun nuam taka mu in ngai zong ti ang chu ti ve vek a bialpa chuan adua Deborah chuan Hmeichhe pakhat an skulami Jennifer chu mu in a bialpa hosak mel do nen an ni nge Jennifer hi suma a boilo rio maya a bialpa ni nge tur chuan kar changkang takin aron hruain a thla thin bok daikil kara Hmeichhe fa Deborah chuan Jennifer nun chu a it ruviau thin a bialpa chuan Deborah chu an khoi trana akut chu a hlei tol mai Deborah chu kisin anute an thram zawa Deborah chuan ngatinge I khoi tel kher zela ti in an zota a bialpa chuan a se me ni hi ti in a chefet tran khop mai a bial nu chu a kor tur thlirsak ang main a khap tamai Deborah la tleirol ku mom tran ani ve a bialpa la chu ti bok ni ma sela Deborah chu in sum thein a bialpa chu adang thei ram Deborah chu an ina ho in anu le anau mi pa tenen an khosa ho thina anu le pa hi anin then to nge an chung kwa khosak chu a har sa ve hle pa berin a chu san boxi mei al em chu ni lowin ni ma sela an chuan cham lek fo ani anu chu a na atanga ban ni in Deborah nen anin nial rep zuya Deborah nu hian na anei to no avangin ni reilo te kalta atrangin apa Deborah pu chu belin tlai thak tura an boi fo mai Deborah chuan an re thei chana anu chu apua anu le pa in thren chan chu anu uire wangani Deborah hian pocket money school lama pai tur tak ngial po anei thin lo anu chuan apu in anu faza a hmangai thule abula an cheng chu har satna an nei lo thu an hrila Deborah chuan anu chu ngai thlathape lovin aruma a chho santa ani atu ga chuan Deborah chu danpa nga in school akal le a bialpa la no pangve tak nen chuan anin mule Deborah hian re theihna avangin a bialpa chu adu khop lo tran khop mai mi re thei tan chuan hmangai na ain poisa in thil ati theizok ti hi mu chian alo olve em mai po Jennifer chu mule in a bialpa hosak mel do khan karman to zetin aron thla le ta Jennifer chu skula aron lutin zirlai thren khatho nena chuan meital ho aron dila tuma in an pai mai lo Deborah chuan lo rengin Jennifer chu a zui vata meital chu man tirin Jennifer chu ti pui atuma anun anuamin sum anga melsia anun a ot ruviau ani Deborah chuan an thren maya an chen thu chu hrilin komtlang nel atum viawa ni ma sela Jennifer chuan lo beng khon thadu vak lovin classroom a chuan alu santa ani ole video kan en chun zom zel ma in channel hi ila subscribe lo chuan khonga in lo subscribe vela video hi like in min lo share sak thin don ania Jennifer hi kumsom pariat ni to in zalen takin anun na manga suma boilovin Deborah hian anun a ot ruhle ani re theihna avangin rual o na diklova a omti reng a in hrelo class bana chuan Deborah le a thian te chu leng khomuangin dor pakhata thomhno an ena Deborah po chuan a in me zong tak thomhno chu mu in a it ve le a thian nu chuan ron mu in a in me thu hrilin leingal mak turin atia ni masela Deborah hian leina tur poisa ane ilo chu thuran andam kho chu anana an ei tur po nei zo lovin apu an bel ani sia re theihna awangin adu zong po anei ve thei si lo a thian te chuan an du zong thomhno lein Deborah chu ngatinge ni china I hak chin kha I leilo ti in an zota
Deborah chuan adu zong ani lo thu in a changa ani na taka chuan adu na meu mai nima sela mi chefa tan chuan le ngai na ve si lo ani Deborah chu basa chuangin an in lam apana anun chu ngai tu neu neuin nu le pakara an ve lo te chu khongai thak a interview ani adu zong le na tur sum anei ve si lo poisa chu amamo berni in angaya poisa anei theih na turani chuan engpo ti a hre lo tran khop mai retheih na avangin aril rungai tu ana adik lo chhozel in chu thlengin apu chu tui takamu hilin alo nar suk maya apu poisa da that chu hrechuakin dollar somnga an ruksak zeta nimbasela apu chu khongai le in dollar somnga chu da kirin dollar som ni jok chu ruksakin rang takin an in chu achuasan le ngala tuna chuan poisa anei to a khovel chu hanchen ve hlak atum pona chuan chuakin an thlen omdula na thok mmc lova poisa nei theizet chu a hmuwa an pahni chuan in en rengin anin bia paka chuan kaldunin anin kom chhotran don ta Jennifer chuan Deborah chu zan lama abula leng chuak turin asoma retheihna awanga poisak nei lo Deborah po chuan lo rem ti in thalai rual nom chen na hmun tlapa chuan an kaldun ta rimoi mil chuan an thian dunin an lamah ril ruha na zong theih ngilin Deborah po hun rei lo te chung chu a hlim ve hle Jennifer chuan Deborah chu in tur adu le du lo an zota Deborah chuan a poisa rukha hrechuakin idu du valei ro ti in a hrila Jennifer chuan lo du lovin nula it dun lutuk kan nia sumsenga rui kan ngai hleinem min lo en ro poisa telmi lova in tur nei dan ka enti rang cheti in an hrila Jennifer chuan mi pathen khat rui phok ho chu arim tuina mang chuan an chai kol zata chung mi pahola chuan Hmeichhe mel thra tan ui reng an lo nei lo an thian duhna an in tur chu aron nei thuaya Deborah chuan Jennifer chu zeiti in angai sang le vio Jennifer la chuan mi paho hi chu ani nang vek han khilai zawila an thilphal em ani ti in a thian nu chu an hrila anin tur chu in zovin Deborah po a easy tok velin akai phur to a mi paho chu vafiamin vom rui nghet na tham in tur an mu thei pha Deborah chuan a thian nei thar Jennifer chu a poisa nei dan an zota Jennifer chuan thuruk ani thu le a hril thei lo tur thu an hrila Deborah chuan a hrechak tual mai nightclub chu chuasanin Deborah chuan Jennifer chu a poisa nei dan chu zo chun zom zelin Jennifer po chuan a beng tivir tok lakin a hril ve zela azo tak seka chuan a thiampa hnuaya a tho thu le putar ho sa tak a escort thin thu khu tak chuan an hrila ani na taka chuan a inzuar thin ani Jennifer chuan an du dan dana a khosak pui hnuwa poisa a hlo thin ti hrilin chung kore thei tak atranga seilian Deborah po chuan alo poisa vak big lova a thian nu na ang chu du ve in Jennifer chuan mingthar amamo tur thu an hrila Jennifer chuan a mingthara chuan sapla nu a pho sakta ani Deborah chuan anu chu dollar nga dilin school lama kenangai ti in an hrila anu chuan apu poisa aruk sakti lo hrechuakin I poisa rukha mangta che engatan nge I khoral ti in thinrim takin achanga anu fa chuan in hnial le in nu fa hlim tak ni tur kha retheihna awang le anu nun kholowa wangin anu fa anin ngir ngau ta fo mai Deborah chuan anu hnena na ka zonganga ka du ka thokang tia voin an in achua san tawa a thian nu Jennifer chu kholin a na tho ang chu amamo thu a hril zungzunga Jennifer chuan sum amamo hle angain a hna boipui tu abosu mu pui tiamin an hmuwa Deborah in abialpa emaw ati kha abialpa ni lovin a inzor na tur lo boipui tu ber Vincent ania Vincent chu mu in Vincent chuan akum zat an zota Deborah chuan akum diktak asoi chuan a chorve du don lo ti hria in kum som pariat tling angin a insoya na chu atran ve don ta Vincent chu a fel ngal khop maya Deborah chu dora hruain mi pahip thei tur korpan te le
taksalang tam theih tur ang chu an leisaka kekorte a leisak treuh bok Deborah po a hlim tak zet Vincent chuan tuipui kama hruaiin putar hosa zet longa hna a nei thu an hrila a silfen te thlakin a za omna a hral dawn ta anu bula chuan dot soin zan lama na thaw tur hotel pakhata a hmuh thu an hrila anu pon a ring ve mai Vincent chuan ron kholin dor tu tur a hmuh sak le thu ron hrilin zan lama chuan ron easy viawang cheti in an hrila ama dor tu tur Vincent an a hmuh sak chu Robert ni in sumdong ho sa tak ani nge Robert chuan komin zu to tak tak a inpuya Robert chu a felin a hoi hom khop ti chuan a kar changkang zeta chuan hruain an ti tur chu a chiang viawani Deborah chuan Vincent chu hmuh in Robert an nen an dan chu an hrila a hlo tur poisa chu pe in Deborah chu an kiss zawa Deborah chuan a ho san ta ani Deborah chuan a thian nu Jennifer chu hmuh in an ti duhna poisa an hmuh nan chuan poisak reng an nei to lovani Vincent chuan ron kholin dor tu tur a hmuh sak le to thu an hrila an sum don na hian capital nei angai hran lova nuam le poisa an hloa hlep hlang ani ber mai an sum hmuh na man ruala ariral mai thei si lova an hlim dun hle zana chuan mi ho sakara an khosale ta Jennifer chu a senior deuh to a hna chu a hne so to khop mai Deborah pon ma a son chak tak zet instratu thi chu pian pui thiam ani ve do bok matin ani Vincent chuan asum khol pahnih chu thla ho in suma wangin poisak an nei lova an pahnih hian Vincent hian a kop ve bok Deborah chu skula omin Vincent chuan dor tu a hmuh sak le thu ron hrilin a bulakal ngal turin atiya Deborah chuan an zirtir tu hnena chuan chhun lam siam vatin Vincent apan thuaya parobat khan lo dor le in anin hmuh masak khan an lo instratut mi alo chuni in a chan po Deborah hian 6 months chu alo hre em thina ama dor tu te chuan lo khonga zelin an mutpui du thin lova nima sela Vincent chuan lo hre chuakin a topa chuan Robert chuan a stratut tange a Deborah pon Vincent chu ti lung ni lo hlawin asum hmu na ber ani sia atrang zo tangang lovani Vincent chuan thla ho in Deborah chu alungai mel hle maya a chan chu atakram a thlen to wangani Vincent chuan lo hre thiam vatin a hnema high school a zo vel le nupuya anei tur thu hrilin Deborah pon alungai na tordan a thiam pha deu Deborah chu karlova anuam sa thuaya ho sa filor ni lawm se amamo le a it zong leina khop chu a inzor na atrangin a in phuruk thei to khop mai a le khazir na sen so le a thom na du zong a le ve thei ta a nima sela adu du anei thei chung po chuan a hlim chuang mi lo poisa hi hlimna ani lo ti a hre chuak chhozel tura nga yang nikhat chu a unau pa birthday lawmin an chung kuwa an hlim khop maya Vincent chuan Deborah chu ron kholin dor tu ho satak a hmuh sak thu a ron hrila Deborah chuan anu hnena chuan hotel lam an buai dowa mikhwal an tama wangin na thoka kalkangai ti in chuan lam an siama anu chuan a thil thar nei le a hna a in min lo ti hria in a fanu chu a ring hel tran khop maya anu chuan an khap tak na a Deborah chuan anu chu hnialin akal lui ta tho ani party na chuan Vincent le Jennifer iten an kal howa Deborah chu Vincent an a hmuh saklo mi pakhat nen lam dunin chupa chuan dollar zali in an dora Deborah chuan lo rem ti in bathroom lama anin zuilu ta an ti tur chu a chiang le viawani Vincent le Jennifer chuan lo hmurangin Vincent alung oi lo viaw nima sela asum narani ti hria in atilangam mai big lo ti chuan Vincent nen chuan instratutin zan khata Deborah in mipa a phir tatlat mayani Deborah chu ina ho in anu chuan a poisa thu ruk alo mu chuaka a fanu hnena chuan engtin nge heng poisa zo zai hi no pangin inei thei i hna nen a in mil lo ti in alo zota
Deborah chuan chuan lam siamin an boss ta aruk thu an hrila nima sela anu chuan akekorte holam le ho tham zet po chu lo mu chuak vekin afanu chu a inzuar thin ani ti hai rual ani to lo afanu chu in puantir nge antuma Deborah chu a in puang du der lo kalson antuma anu chuan sofa chuan nem thu in ipa hian hria se kut athak du nge yang cheti in a hawa Deborah chuan kapa kan bula a om hlei nem enge inin thente reng tinge retheih minda ti in anu chu atong khum ve ta anu chuan in hi chu san ngal ro ti in athin rim khop Deborah po chuan anu chu tong khumin i kholawa wanga hetianga nun mangta hi kani i uire awangin kapa in achu sana retheihna awangin hetiang hin kanung ta ani ti in anu athin rim khum bok ani na taka chuan apa hian anu pui uire thin chu tur thei to lovin an in achu san hi ania anu nun kholo na awangin afanu chuan tuarin a inzor pha ta hialani Deborah chuan an in chuasanin Vincent a khola a pick up theih mai lawa wangin paho sarobat puturin avakala an khosadun le bok police horon lang thutin maktak main Deborah chu a ID an handila Deborah la chuan kum alatling der silo an khosak dana wang chuan robat hian pongsul case or zok tur ani lain Deborah zok chu hom lama thathum chung om turin an hruai zok ta ani mi ho sa ho hi chuan dan bo chema se an tang ve hlei theilo chu ani ber hi kumtling lo hum sual dai ho omna chuan thian a char thuaya nikhat chu anu chuan ron tlo in siam thaturin aron hrila nima sela middel a hruai chuan khuar khuruma an tla thin ti ang deuh khan anu hian apa phatsanin mi pachi rang adum le var laka a uire san thin ti hria in angai nep khopa anu hena chuan la chuak turin an nge na anu chuan alorem tilo na sa Deborah le atrian de chuan ruah man na nein tlan chu antuma tlan chuakin vengtu ho chuan an man le ngal thani avei le chuan atrian char thar te chu an chu alo hun to a Deborah chuan Vincent number chu pe in kumtling lo inzuar thin ho chuan Vincent manga hlok zoka inzor chu antum ani Deborah chu apu in ron kanin thu thatak tak aron hrila anu ruah manna awanga homa omani tute aron hrila Deborah chuan thudik a hrechuak ta anu chu angei thar hle ani thathum zet a om nu chuan chu alo hun ve ta reng mai an mani enkol tunu chuan nangma lo hruai tur che in inu aron kalang ti in an hrila Deborah chuan pona alo nga tur thu hrilin a chuak zom ngala anu chu mupei lovin amirin en Vincent chena in chu apan ngal thuaya Vincent pon alo duat khop mai Vincent nen chuan cheng dunin Vincent hian aduatin Deborah pon nuam ati khop Vincent chuan thathum zet homa a om chung khan bidang chhor tur a hmu lo thu le mi poisa apuk thu an hrila aleiba chu arul vat lo chuan an tha tur thu a hril tel bok nima sela Deborah chuan inzor adu to lo thu hrilin Vincent la chuan arul turin ba alo nga siya abuai ru hle ani nikhat chu an ina chuan mel hriat lo ho ron kalin Deborah chuan alo chhon vata Jennifer po an zinga atelve Jennifer chu akhua sikin a chaw zoi hle maya Deborah chuan Vincent te chu balcony atanga enin tute nen nge anin biak a hretheih mai lo Jennifer chuan Vincent hian min hral ti in an hrila Deborah chuan a ring chi lo tlan chu antuma kongkhar chu a inkal tlat bok anu chu biak antuma nima sela an mani leitu te chuan an ron manta ani an thian dun chuan ramdanga hruai antuma nima sela tlan chuak thein Jennifer ero anom samlo emaw wangin an man le thuaya Deborah ero tlan chuak thein anu akhola in siam that atum thu hrilin atop ta ani anu uire na chuan apa beidongin asiama an in achu san bok pasalte tel lo chuan fatenen khosak a har savio maya ti chuan retheihna awangin afanu chuan rual otin a inzor pha a aza omna a hlota ani
nun man that lo ra chu fa ten an seng zel sia nun uluk avangai te reng em Deborah chu inzuarin sum anei tange maya nima sela ahlim chuang lo anun chu aboi pha tavek mayani poisa hi apoimo rualin hlimna tluan tling thlen thei ero ani lo ti achiang reng ani